in zavain ton sing clearlet na hian kalau lom le vek a cheu voina kan movie clearlet tur chu doctor te po an bei don vek nuwa pathian in mak tak meya ati dam ei channel pang chan chin tak nge ya thil thleng kum sang hi so paruka an chan chot miracles from heaven he channel hi ila subscribe lo ni chuan lo subscribe la min lo like sak bok turin kam hina che Burleson Texas a cheng an nia Kevin Beam le Christy Beam te hian fanu tuam tak tak pathum Abby Beam Annabelle Beam le Adeline Beam te an nia chung ko lim tak le chung ko in kom ngai tak an nia in khom an chung ko hian an ngai poimo em bok an no ber Christy Beam hian a fa de chu zan an mutonin an tong China enge an deal ti da zotin a thla thlap zel zan khat chu anai hi na sat takina luak thup maya atuk zinga doctor an pan pui nu chuan doctor chuan thil dik lo eng ma om lo ti na chang let March ni som ni sang ni pariat ania anai chuan apum na ati ema wangin achung te mutui lai chu akai thau top zan laya anu le pa da chuan dam do in pan pui ngalin doctor te chuan lau thong lo tu le apum na chu pum na satia mei ani thuin an chang leta ma se Christy chuan chutiang mei ani theilo thuin doctor te chu a hau let shrek atuk zinga chuan Christy chuan damdoina no pang doctor om chu a hu fu thei ta lawa doctor chuan apum chunga in rem fu lawa oma wangin anai chu zaivat tur ani ti hi a hrila anai chu an zaivat lo ni chuan a thi pha hial thei thu a hril bok chutia chopchit taka anai an zai zo nu chuan zaina ruma tang doctor chu ron chuakin anai chung te bula chuan anai pum le ril in rem dan dik lo awangin engma a ei theilo tu thu te a hrila a taksai na amamo alak lu ve theinan pipe votel turin a hril bok doctor chuan Bostona no pang doctor thiam tak pakhat Dr. Samuel Narco hi a ko hmuwa ma se Dr. Samuel Narco tu chuan a thlatel nga angai anai chu anat na wangin apuma por hle a anara te pipe an vo sak bok Christy chuan a fanu na tur lai le a fanu nara pipe an vo alu sak mei chu mu hreoma tia a ril ruan at pui em chu wang chuan appointment po nei lok lem lovin Dr. Samuel Narco mu tum chuan Boston an pan ve roi a Boston an thlen nu chuan damdo in pan ngalin Dr. Samuel Narco mu tum chuan ma an la tak ngala receptionist a lo thunu hna chuan Christy chuan appointment an nei lo thu le a fanunan na chu a man hmu thlak thu hi a hrila Dr. Samuel Narco an hu ngei theinan ma lo lak sak turin a tia angenin angen ngoi ma se appointment nei lok lo chuan Dr. Narco chu a hu theilo thu hian a chang leta Christy chu beitong takin damdo in a chhuasan thingpui dora te cholin an dor cholna chuan thoktu fel tak mei Angelai hi alo om vea Angelai chuan Christy te nu fa chu chhuwa puya atuka Boston hun sang fan pui turin a soma Christy te nu fa chu an lom dun le atuka nia Angelai chuan aquarium a akal pui ma sabera chuta chuan Christy in phone call adong lo mea chu atuk zing dar saria Dr. Narco an hu thei tur thu hi ania a hlim hle Dr. Narco chu atuk zinga chuan an huta a Dr. Narco chu no pang doctor ni om renga moi ni in no pang te ti lim dan te cho lim dan te athiam em ani Dr. Narco chuan Christy in nena chuan ana inat dan vel chung chang te le ati dan thei to lo tur thu te a hrila ma se anara pipe anda chu alak chhuat thei tur thu a hrit tel bok chutia doctor in Christy a hrit nu chuan Christy chu athin hi arin chur renga athin a chele bok pathian ne na rin na nga po angam to lo hian ani Christy le anai te chu in entir tura Bostona an kal le chuan anai chu damdoina mai cheno pang dum tak pakhat lo ve Hailey nen chuan anin kolma Hailey chuan engwanga cross tree or nge ani ti azo chuan anai chuan isoin min om pui ring ani ti hriat ringnan ko or ani hi ti na chawa Hailey chuan ani keima min om pui vengem tia azo chuan anai te reng mei ti na chang Hailey chu kan survey ania tuna hian athime kani
Hailey chu apa pen anian hlim taka anin kom lain anai te po chu ruma chuan an lo nor luta anai chuan a chior lai cross lem a loketa om chu Hailey a peya Hailey chu along hle Hailey pa pen a chuan anai nu chu pona ko chuakin an fate in kom chu tha ati lo thu Christy hnen a chuan a soya a chan chu a fanu hi isu awanga pe seina thlon ni tir du to lo wanga ni Kevin ate pa fathum po in Christy te no fa chu an ngai to hle a Bostona anai vachong thut turing an vakal anai te unaw po an ngai to hle nia an lim hle mai anai po chu tam doina en kol dam ani thei to don lo wangin an hopa a December ni som hi pakwa sang hi som pakhat ania anai chu a u ebi tanin in fiamin thingkung hlui to taka chuan an lona chu thingkung chu a hlui to ema wang le amoi to ema wangin anai chuan engemaw beng sual palin king korong chunga chuan a tlalut pala anai chung te chu an mang ang hle rang takin chan chuak tu pol an kawa theitop an chuat nuwa anai chu thing korong chunga tang chuan an la chuak theita doctor te chuan mak an ti em mei pakhat chu fit som thum zata sang atanga te thla engma a rutliak lo le hliam tak ngel po nei lo kha ani chu aya makzuk ma chu apum por zong zong kha alo dam tavek mei kha ani hun le ni te aral zela anai chuan anu le pa te bula thing korong chunga atlak laya in larna a hu thu chu a hrikta a anai chuan thil soi engma kan nei lawa ma se kanin be char char thei thau khovela alet le tu thu te anat na zong zong adam vek to tur thu te min hrila atia Christy le anai te chuan doctor narko an va mu le chuan doctor narko chuan anai nat na engma anei to lo thu le adam vek to thu te asoya chu chu mak ati zia asoi tel bok anai thing korang atanga atlak nuwa adam chhuat dan te anat na ti dam thei to lo tura an ngai alo dam chhuat dan te chuan chanchin thar alu a hle hle a chutni ania in khom na chuan mipui an tam hle a chan chu Christy B min a fanu chanchin adam chhuat dan chanchin a soi don wang ani in khom ten chan nu chuan an pastor fel tak mai chuan Christy chu tu seina hun duam tak a pe a Christy chuan thu sultanin engwanga naupang duam tak mi pui soi mi loina hetiang na la om tak le ram thlak tak tuar hi nge ani ti a hre thiam lowa be seina nei to lo thu te an tok trai na chu chan ani lo wangin a thina rim thu te asoya a che vela thil thleng po eng ma hret lo thu soi tel po thil mak chung chang soi chun zomin anai dam lo laya an chunga thil mak a thlen na sat sia te chu a soi chuaka thil mak chu that na hi ani atia an voi khat in hu na a an chunga that chuanga em an tam thu te a soi chun zoma thil mak chu pathian hi ani ti chuan pathian hi ngai dam na khat ani atia khovela anai ayana tam tak anom line engwangin nge anai kher hi pathian na ti dam bi a chana ka shabik lo ma se ka thil hriat chian chu kamal lo voina hian ka thil cha du cheu chu tuma in mal lo ni ti in anai nu chuan a thu soi chu akhara thuwa soi zo nu chuan mi puilam panga tangin anai chu adam lo na sa tak takem ti hret chian an du thu an ron soya chu mi hnu rei lo te a mi puya tang thawin bena Hailey pa chu ron ding chuakin anai dam lo na sa chia te chu a ron soi chuaka a fanu Hailey in a boral san to thu te le anai in a fanu chu thi thlamuana thlenga a pek thu te chu a soi tel zel pok anai in a thian no Hailey thi thu a hriat chuan pui a ti hle chuan anai te chu an chung kwa in ama angin hlim tak le hrisel takin an nun le an hu te chu an hmang chho le ta a he channel hi in thian te hle na lo share dar zelula vai film te zo film te thui tak tak toi te chungin kan lo soi zo thin to na chu wang chuan I hun le I data te po a hi lo pa thin to na ni in zavain kan video dot le a kan hin le vek to tia
tun sing clear let na lo share lo subscribe ve le zel turin ka som ve ka cheu